Hmanlai hian ram hla takah Lalram ropui tak hi a awm a, chu ramah chuan Lalfanu hmeltha tak mai Prince Effie hi a awm a. A nuin a thihsan tawh avangin Tlangchhipa Lalin ropui takah a pa Lalber nen an cheng dun a ni. Effie chu Lalfanu ni awm rengin a hmelthain a duhawm a, a fin bakah a hawihhawm em em a, a naupan lai chuan a rualpuite aiin a te thin a, a han nulat erawh chuan Lalfanu sang zeih zawih ria chum nalh tak a ni a. He Lalfanu hian thil dang zawng zawng aia ngainat zual thil pakhat a nei a, chu chu a sakawr var panga te ai pawhin a ngaina a. Silk a siam kawrfual 20 te ai pawhin a ngaina a, kuta siam pheikhawk mawi tak tak 50 te ai pawhin a ngaina zawk a ni. Lalfanu hmeltha Effie ngainat em em chu soup a ni a, thlai atanga siam te, sa atanga siam te leh thil dang atanga siam te pawh a ngaina vek a. Heti tak maia soup a ngainat chhan hi tuman chiang takin an sawi thei lo. Mahse, mi tam tak chuan hmeichhe naupang a nih laia a chunga thil thleng vang niin an sawi a ni. An sawi dan chuan Lalfanu Effie chu Lalin atangin infiam turin a kal chhuak a, Lalin bul lawka dil mawi takah chuan a infiam a. Thlasik lai a nih avangin dil chu a khang vek a, Dil khang chunga a infiam lai chuan a tawlh thlu palh hlauh mai a, vur khang pan laiah chuan a tawlh lut palhin tui vawt em em ah chuan a tla palh hlauh mai a. Hemi tum hian mipa naupang pahnih in chhan chhuak lo sela chu tuiah a tla hlum ngeiin a rinawm a, mahse vanneih thlak takin mipa naupang pahnih hian an lo hmu a, tui atang chuan an khai chhuak hlauh a, a dam phah ta a ni. Thawnthu dang chu ni se, Lalfanu Effie leh mipa naupang pahnihte hi thian inkuam ngaih tak ni tur an ni a. Mahse, mipa naupang pahnihte chu an inhnial char char a. An bula vawt tih lutuk avanga ding khur zawih zawih Lalfanu pawh chu an hre chang lo va. Lalfanu chuan lawmthu hrilhna hun pawh a nei lo. Mipa naupang pahnihte chuan Lalfanu tih lawm nan soup an pe a. An inhnial chhunzawm leh ta a, Lalfanu pawh chuan tih ngaihna hre lovin a kalsan ve ta a ni. Soup a han in chuan Lalfanu chuan tui a ti em em a, mipa naupang pahnihte chu a hre chhuak rum rum a, chumi ni atang chuan soup a ngaina ta em em a, hun remchang a awm tawh chuan soup a in ngei ngei thin a, hun te a liam zel a, Lalfanu chuan kum 21 a lo tling ve dawn ta a. Lal chuan a fanu pian champha vawi 21na chu a pasal neih hun atan a duhsak pui hle a, Effie tana pasal tha ber tur zawnsak a tum ta a ni. Lal chu mingel nei leh zaidam tak a ni a, sakawr chunga Effie chuanpui a duh vang leh sup tui tak a hmuhsak theihna turin ama hun hlimawm tak tur pawh a kalsan phal thin a. Chuvang chuan Effie pawhin a hmangaih em em a, a pa in pasal zawnsak a tum pawh chu tha a ti a, mahse ama duhzawng ngei neih erawh a tum ruh tlat thung. Lalfanu hi a hun awlah chuan Lalin hual vel huan zau takah sakawrin a chuang kual thin a, Sakawra chuan pa a ngun taka ngaihtuahin a pa in a pasal atana tha tura a rin a kawhhmuh te chu mi kawm nuam lo leh chapo tak te an nih avangin a tan an tha loin a ring a, a duhzawng tak an awm ngei a beisei tlat a ni. A pa hi a hmangaih em em a, mahse pa duhzawng neih ringawt chu a thei bik lo va, engtikah emaw chuan chutiang mi danglam bik chu a la tawn ngei a inbeisei. Kan sawi tak ang khan Effie chu nula fing tak a nia tih dan tur a ngaihtuah chhuak ta a. A pa a hmangaih vangin a duh dan zawm a pasal neih ngei chu a tum ta a. Mahse a pasal tur chuan eng emaw a tih hlawhtlin a ngai ang. A pasal tur chuan khawvela sup tui ber a siam thiam tur a ni. Lal chuan a fanu rawtna chu a han ngaihtuah vang vang a, a khabe hmul sei tak chu a zut a zut a. A tan chuan sup siam thiam ber chu a fanu tana pasal tha an nih leh nih loh tur hriat thiam a har hle a, Effie lah chu a thil sawi a chiangin a hre bawk si. Lal chuan a tarmit chung atangin a fanu chu a han en a. A han nui phawt a, chutah aw nem takin, I chiang maw? tiin a zawt ta a. Tih dan tha tak a nih ka ring, tiin a fanu chuan a lo chhang a. Lal chuan a ram pumpuiah chu thu chu a puan tir ta a. Khawi tinah poster an tar chiai chuai a. Khawvela soup tui ber siam thei chuan Lal fanu a nei thei dawn a. Soup siam thiamte tan Lal inah mahni soup siam ken tur a ni tiin an ziak a ni. Chung thu chuan tlangvalte rilru a la kher mai. Eirawngbawl dan ziahna lehkhabu te chu an hralh zut zut a. Chawhmeh chi hrang hrang te chu a hma zawnga en pawh en peih ngai lo tlangval te chuan an lei sup sup a. Chef zingah phei chuan khawvela soup tui ber siam tumna rilru pu lo an awm lo vang. Chef tan chuan Lalthuchhuah chu chona lian tak a ni a. A bikin he Lalram chef thiam berte zinga mi lal ber leh a fanu chenna khua cheng ve Barry George tan chuan chef tha ber nih theihna hun remchang tak a ni. Barry chu tlangval hmeltha tak a ni hran lo va, amah pawhin hmelthat avanga mite hriat hlawh leh ngaihsan nih chu a chak zawng a ni lo va. A ei tur leh in tur siam te chu mite ngai hlu se, tui ti takin eiin in thin se tih a duh ber a. Soup tui ber siam chu a tum ruh hle a, chef tam tak te, lalfapa te leh tlangval pangngai tam takin beisei sang tak nena tlang chhip a awm lalin ropui tak an pan chhoh lai chu a thlir thin a. Minute rei lo teah ball ruak nena beidawng hmel taka an lo let chu an khawngaihthlak a ti hle a. Barry hi kum tam tak chhung soup tui tak tak a lo siam tawh avang leh miten a soup siamte tui ti taka an lo inthin avangin Effie pasal tur zawnah pawh hian a awm berte zinga mi ni ngeiin an khua mite pawhin an ngai a. Mahse thu dik tak sawi chuan Effie pasal nih chu chak dan nei lo va, chuai chuan an rama chef tha ber nih a chak zawk a. Chef tha ber nih theihna hun a nih avang chauhin soup chu siam ve rilruk a ni. Thla thum lai a ral ta a, Lal chuan a fanu pasal tur awmmi chu hmuh thuai chak tawh hle a. Soup siam thiam deuh an lo kal apiang chuan ngun takin a lo thlir a. Effie hnena hawihhawm taka soup an pek lai chuan beisei takin a lo thlir a. Mahse, Effie hmelah chuan soup siam thiam ber a nih loh zia a chhiar theih thin. Lal chuan Effie hmel atang chuan a ngaihtuahna a chhiar thei a. Effie chuan soup siam thiam ber an ni lo tih a sawi pawh a ngai lo. Soup dahna bowl a pe let a, a kam a thuah fai a, lawmthu a hrilh a. Soup tui tak a nih thu hrilhin a ai tui a awm a la rin thu a hrilh thin a ni. Chawlhkar thum a ral hnu chuan Barry hun a lo thleng ve ta a. Chef hming tang tak a nih tawh sa avangin Lal ina mipuite chuan khawvela soup tui ber siamtu a nih chu an lo beisei sa a. Lal in chhohna kawng thui taka chhoh laite chuan a mi tawh apiangin duhsakna an lo hlan mawlh mawlh hlawm a. Amah hre ngai lo te erawh chuan thawmhnaw pangngai ve mai ha, hmai sen deuh hlir hler kawng chho a a kal avanga thaw deuh huam huam chu engah vak an lo ngai lem lo va. Amah pawhin kum tam tak chhung eitur tui hnai tak tak siama a hun hman tawh avanga inchei nalh lam pawh a lo ngaihsak loh chu a inchhir ve rum rum a ni. Tlangval hmel tha tak ni lo mah se, nalh taka inchei thiam lo pawh ni mah se, Lal ina an lo tehna tur chu soup siam a nih avangin Barry chu a inring tawk hle a. Lal ina lo awm te pawhin an ring tawk a, Lal pawhin a ring tawk a. Effie ngei pawhin a soup siam chu tui tak a nih a lo beisei lawk ve tho bawk. Effie chuan a fian tha ber chu a han la chhuak a, Barry soup siam chu tlem te a han suak a, a han hnim hmasa a, a nui sak a, Lal pawh a lo nui ve a. Barry pawh a bu nghauh a, Effie chuan soup chu in dawn ta a. Effie chuan a mit a han chhing hmasa te te a, soup chu a in ta a. A tui ngei mai a ti ta a. Lal chuan a kut a lo beng a, Lal ina chhiahhlawh zawng zawng te chu lawmin an au a, khawnbawl te leh mipui te pawhin kut an lo beng ve nghal a ni. Lalin Barry chibai a buk dawn lai chuan Effie chu a lo tawng chhuak a, aw nem leh zahawm takin eng emaw kim lo awm tlat mai, a ti a. Barry chuan Lal fanu thusawi chu a awmzia a hrethiam lo va, a beng chu a ringhlel rum rum a. Chef dangte ang bawkin a zah avangin a sen ṭawn ṭawn a. Soup tui ber tura a ngaih Lal fanuin kim lo a awm a a ngai chu a ngaihdan a ni lo hle a. Eng maw kim lo? tiin Lal fanu chu a zawt a. A chhanna pawh nghak lo chuan Lal fanu bowl ken lai chu a la a, Lal in atang chuan a chhuak a, chhiahhlawh intlar te pawh chu a tawn pawp pawp mai a ni. Chhiahhlawh te chu an hna ngai thawk turin an let a, Lal chuan za lem lo takin Effie chu a nuih a, Lal thutthleng atangin a tho a, a khum a pan ta a. Lal inchhung pindan zauah chuan Effie chiah awm tawh a, dawhkana suap tam tak an kalsan te chu a tem diat diat a, a vaiin sup tui tak vek an ni a, mahse khawvela sup tui ber erawh chu a la ni lo vek thung. Lalin tukverh ropui tak pawn lam atang chuan tu emaw hian Lal fanu chu a lo thlir ve reng a, reilo teah Beria kalna lamah chuan khaw panin a chhuk thla ve leh ta a ni. Barry chu a thinrim em em mai a, Lal inchhunga chhiahhlawh lo ding a tawn pawp pawp te pawh chu a ngaihtuah chang lo va, mi tam takin a dawr kawtah an lo nghak tih pawh a ngaihtuah lo va, a dawr kawta Lal poster tar te pawh chu en lovin a dawrah chuan a lut nghal tawp a. A thinrim em avangin a hnungah mi pakhatin a lo zui zel tih pawh a hre lo va. A dawr choka zau takah chuan a rawn zui zel tih pawh a hre lo. Kawngka hnung lam atanga dawr choka luh chuan a bel hun tlak te bulah chuan a thu hnawk a, mak ti takin a tukhum a vuan a. Lal fanuin a soup siam tui a tih ber loh chhan chu a ngaihtuah let ta vang vang a ni. Dawr chhunga eng emaw ri rek rekin a tih harh chuan Barry chu a lo mu thlu diar diar a. Thing a siam fian leh darthlalang a siam ei siamna thleng chu a keng a, dawr kawngkhar chu a pan tham tham a. Ui vak vel a nih ringin kawngkhar chu a han hawng thut a, mahse engmah a hmu lo. Kawngkhar inhawngah chuan a chhuak a, kawtah a kal zel a, engmah a hmu chuang lo. Engmah a ni lo a ni ang, tiin a let leh a. Choka ah chuan a han pen lut leh a, mi pakhat hi amah hmachhawn chiah hian ngawi rengin a lo ding a. A phu nasa lutuk chu a zuang lo chauh a, a ball ken lai pawh chu a thlauh keh chiang hle a. Mi pakhat lo ding chu Barry George tan chuan mi thar a ni lo, Frank a ni a, a unaupa a ni. Rum takin an inmelh ram ram a, engmah an sawi lo. Frank chu Barry aiin a naupang zawk a, a sang zawk a, a cher zawk a, ram dang siam thawmhnaw nalh tak a ha zeih bawk a. Amah chuan a inhre lo mai thei a, tlangval hmeltha tak leh inring tawk tak a ni a. A u Barry nen chuan inana tak nei mah se kawng tinrengah an danglam hle a ni. Barry leh Frank chu unau inngeih tur an ni ngai lo va, an naupan lai atangin kawng engkima chungnung zawk ni inchuhin an inhnial reng a, kawng engkima a tha zawkin an inhre ve ve a, inhnial chu an chawtui ber a ni mai awm e. Chuti chung chuan an tuina zawng a inang em em a, sport inang an khel dun a, hna inang an thawk dun a, mahse engah mah chuan an inrem ngai lo. Frank hi an tlangval hlimin khawvel hmun hrang hranga thiamna te zir turin a zin chhuak a, tun hi an inhmuh lehna hmasa ber a ni. Frank pawh hi Barry ang bawkin chep ve tho a ni a, kum nga kal ta chhung khan khawvel hmun hrang hrang a fang a, eitur siamna thlai chi hrang hrang te, eitura pawlh chi thil rimtui chi hrang hrang te leh eitura siam chi zawng zawng te a la khawm a. A kekawr kawng hrena khai savun ipteah chuan tha takin a dah tha thlap bawk a. Frank chuan Lalber poster a hmuh thu te, Lalfanu tana soup siam ve duh thu te, Lalfanuin Barry soup siam a hnawl lai hmuh thu te chu Barry hnenah chuan a han hrilh a. Barry chuan Frank-a thusawi chu ngaihthlak hrehawm a ti a, a unaupa chu soup chungchanga fiam lo turin a ngen a. Frank-a erawh chuan a nuih nasa hle thung a. Tunah chuan Frank leh Barry chu puitling an lo ni ve ta a. An naupan laia ropui zawk nih an inchuhna thinlung ang kha an pu tawh lo a ang hle a. Frank-a chuan a unaupa hnenah chuan a rilru a phawrh ta vek a, Lal fanu ka hmu kha chu ka thinlung hi a zuang chhuak lo chauh a ni ber. A va hmelthain a va han duam tak em? Ka vawikhat hmuhna atangin ka hmangaih nghal a ni tih ka hre chiang hle, a ti bawrh bawrh a. Chu thu a sawi zawh chuan a han hawi let a, Barry chu a lo awm tawh lo va. A rilru a hrilh zawh hmain inchung lamah a lo chhohsan daih a lo ni. Frank chu choka a awm zui a, khawvela sup tui ber siam tumin a inbuatsaih ta a. Lal fanu Effie pasal a neih theihna tur chuan eng sup nge a siam dawn tih a ngaihtuah thiam lo hle a. A kawnghren a phelh a, ram hrang hrang atanga thil lakkhawm te chu a chawhpawlh tan ta a ni. Vanduai thlak takin Frank hi Barry ang em em a chef ropui a ni lo a, mahse Lal fanu pasal nih a duhna chuan a thinlung zawng zawng a luah zo a, Lal in kawngkhar inhawng a a luh dan tur leh Lal fanu Effie hnena soup a siam a pek dan tur ringawt chu a rilruah a awm tlut tlut a, a soup siam pawh chu midang tan eng anga tui nge niang tih a ngaihtuah thiam lo. A tuk zingah chuan Lal fanu chu hma takah a tho a, Lalin tual velah chuan intiharin a kal kual a, chutih lai tak chuan Lalin chhungah chuan chhiahhlawh ten tlangval hmeltha tak hi an lo hruai lut a, chu tlangval chu sup pe tur a ni ngei ang. Effie-in Lalpindan zau ber kawngkhar a hawn sak chuan Frank-a chu a hmangaih nghal a, chutiang chuan vawikhat mah la awm ngai lo va, Amah pawhin mak a ti hle a ni. Tawngkam hawihhawm takin pindan chhunga lut turin a sawm a, Frank-a mitah chuan chiang takin a en reng a, chumi pah chuan a pa chu a ko a. Lal chuan a fanuin Frank-a a en dan a hmuh chuan thil awm dan chu a hrethiam nghal mai a, mahse dan chu dan a ni a, dan an lo siam tawh a, khawvela suak tui ber a siam thiam loh chuan Effie pasal nih chu a phalsak lovang. Pindan zauah chuan dawhkan an lo hung a, Frank-a soup siam chu dawhkanah chuan an hung a, Effie chuan fian a la a, soup chu a hawp dawn ta a. Frank-a chuan a soup siam chu khawvela soup tui ber a nih a ring ngam lo va, Effie chu nupui atan neih a duh si avangin a mitah chuan a en vawng vawng ringawt mai a ni. Effie chuan soup chu a la in mai lo a, Frank-a chu a han nuih phawt a, Frank-a pawhin a lo nuih let ve a, chutah soup chu a suak ta a, soup chu khawvela soup tui ber ni se a ti ngawih ngawih a, soup tui ber a nih loh erawh chuan dan an lo siam tawh sa chu bawhchhiat a duh bik lo a ni. Fianin a hmui a thlen dawn lai tak chuan Lalin kawngkhar chu a lo intheh hawng dawr a, Ngawi lawk teh u, tiin Beria a rawn tlan lut a. Hma zana Frank-a thusawi kha ngun takin a ngaihtuah a, Frank-a soup siamna hmanrua leh ama siamna hmanrua tha ber ber te a chawhpawlh a. A hun takah Lal inah chuan a lo thleng a ni. Frank, i soup siam loh zawk i keng a nia, i siam zawk chu hei hi a ni, tiin a lo au a. Effie chuan unau pahnihte chu a han en a, inanna thuk tak an nei tih a hre nghal a. Kum eng emaw zah kal ta a, dil khanga chet sual tuma chhan chhuaktute kha an ni tih a hre chhuak leh a. Lawm thusawiina hun pawh pe lova an inhnial zui char char kha ngaihtuah hletin a nui chhuak ta hawk hawk a. Frank erawh chuan mak a ti kher mai, a rilru a buai rum rum a. Mahse Barry-a sup lo ken chu a lak mai loh chuan Lal leh Effie chuan an ring lo ang tih a hlau bawk si a, sup chu an inthleng ta a ni. Soup an inthleng lai chuan Barry chuan Frank chu a siai deuh zauh a, Frank-a erawh chuan awmzia la hrethiam lo. Lal fanu chuan bowl chu a la a, soup chu a in ta a, a mit chu a meng zau kawk a, hlim em emin hei ngei hi anih hi khawvela soup tui ber chu a ti ta a. Lal chuan a fanu hmel chu ngun takin a lo en reng a, thu dik a sawi tih a hria a. Khawvela sup tui ber a in ta chu a lawmpui em em a, zingkara chutiang a lo thleng chu mak a ti ve hle a ni. Ka fapa, ka lawmpui hle mai che, tiin Frank-a chu a chi bei a, a darah a kuah zui nghal bawk a. Frank-a chuan Effie kut chu a vawn sak a, ṭhingṭhiin nupui atan a sawm ta a. Effie chuan chu zawhna chhang tur chuan hun a hmang tam lo, Aw teh reng mai. Tiin a chhang leh ta a. Thla khat pawh liam leh hmain Lalinah chuan inneih lawmna ruai ropui tak ṭheh a ni a. Frank leh Effie chu nupa an ni ta a ni. Frank chuan Barry-a'n soup tui ber a lo siamsak chhan chu a hrethiam lo va, an naupan laiin inhnial reng reng thin mah se, An puitlin hnu chuan hlim takin awm se a duh a nih a ring a, a nih loh vek chuan khawvela suk tui ber siamtu nih ngei a duh vang pawh a ni maithei. Engpawh ni se, Frank-a tan leh Effie tan chuan a lawmawm reng reng e. Barry-a'n Frank-a tana sup tui ber a siam chhan chu chiang takin sawi thei lo mai la, An zavai chuan hlim takin an awm zui ta theuh a ni tih erawh chu kan sawi thei ang.